Kumsang ni sompanga khan kumsomli mi Anthony Anastasia le kumsomli pahnih mi Mary Anastasia tenupa chu Lothian Marylena anjenga fa panga annei ani an chung kwa hian rul chi sang sang khoin business an ran veya rul chi sang anin thla chhon tir thin ani an chung ko sum dona hi kumsang khaza kwa sum ko pariata chengin bulan chan to a Lothian Marylena anchen ma hian Michigana an khosa chin bokani October ni nga kumsang hi sompanga chuan Anastasia chung kwa te chuan an ni tin hun mandan pa ngain hun an hmang leya nuber chuan an fa pali te chu skula a tha a an fanu upaber kumsom pathum mi chu adam samlawa wangin ina a thunga ni nuber an chuan an fanu upaber chu grocery shopping in a shwai boka chumi hnu chuan an nu fa chu ina hoyin an pa Anthony chu Dr. Motura kalpui an tum leya an plan angin an nu fa chuan an bazar zo in lama an hota a Anthony chu Dr. Motura shwai a hundona wangin enite nu fa chuan in chung pindana Anthony chu kauturin an han kala in chung lama chuan an chawa nima sela pindan an han lu chuan thil du omlo tak mai an muta ani eni soidanin pindan lai chu alawino vek maya chu wang chuan thil chu a mu chiang emem theilawa nima sela khuma apasal lo le reng ero chu a mu theini ina soya apasal kya nga chuan silai a mu bokani Anthony chu a har zo mew lo wangin en chuan 911 a kol ngala 911 a chuan ni lenga a thil ti te chu a choi zo zo ina a ho chuan apasal chu ni khwa po a sha to lo thule silai nen a lo le reng ni in a reporta 911 lodong song tu chuan apasal chu amale ama ain kap emni tia azo chuan en chuan ka shelo light in oveka light po kan lo on lo ti ira changa report bo zoin police te po aron thleng thwaya police te an thlen chuan en chuan an nu pa pindan lama a shwai chau nga la police te chuan mak an ti deuh chu en chu an rin lo deuin alo chiai lo khop maya amang an lo mel ani ber mai police ten pindan light an han on chuan Anthony chu silaya ka hlumani ti an she theita a 45 caliber pistol mangin alu le abeka ka aniya Anthony kut in kaudana chuan amale ama an kap ni na langa mitam tak ama she tu le an chung ko chian de chuan ama an that ti an sha chuan mak antivak lova a chan chu Anthony hian ama achang toin ataksa chaklo taka wangin depression te anaya rirulama halsatna nasatak alawma chan reng to ani thunei tu te chuan en chu zonan han zot ngala Anthony lo tunge ina tian zo chuan afa pali te chu skula atha zo in afanu dam sam lo school kal velo nen chuan an bazar zo nu chuan in lama an let le mai ni ina soya he ba ka hian en chuan thil dang soitur anei tlat mai le mi tu main an chenem khoveng te point an shet ngai mi alawaneya ene te chung kwa chuan me che pakhat hi an basement a ano chen tir reng mai hi ania a ming chu Jacqueline Rix ni in Anastasia chung kwa tenen hian Michigana anum lain anin mel sha towa Jacqueline chu anuna harsatna ato velai tak ani wangin hun engemu chen chu an basement a an chen tir ve ta ni in en chuan asoyani Jacqueline chu an basement a chen phalsak ber tu po an pa Anthony a thutluk na ania officer te chuan Jacqueline chu tuna in basement a ala cheng rengem tian han zo chuan en chuan ka shebik lo voina shimshim chuan a chanchin ka shelo kan line be mi alova a thompo ka shelo shimshim ti in a chang leya police te chu basement a chuka Jacqueline chu alawlo mem ti fenfia antum le ta a ti chuan an chuka eni soi angein Jacqueline pindan ni tak hi alo nge maya officer te chu pindana chuan an han lu ta a an han lu chu an be sei a in alo rap thaklat mai thisen tam tak a oma banga te chwata te chuan thisen alo noi maya ti chuan room lai liber la ya chuan Jacqueline po an muta a nima sila Jacqueline chu chwata nunna nei to lo ti shet tak mai in alo let reng mai ani Jacqueline chu rong takatha ania voi tam tak vi ani ti shet takin atak sapum deuh thowa chuan vina nu ma a omani akut ake adul aban le alua te chuan
maya te po vina nu ma akhat vek maya voisomli pahnih lai mai Jacqueline chu vi atokani akut vela chemte nu ma lang chuan Jacqueline chuan ama beitu chu alo beilet vena sa hleti asha thaya basement atanga Jacqueline ni pindan luna te chuan kongka ti chetna engma mu anilewa police te ngai ati thate chiam lo bokani ti chuan police te chuan in chunglam om en chu Jacqueline ni thi thu chu an shir che ve ta a en chuan police te nena chuan hemi ma che azana chuan a pasal Anthony le Jacqueline te chu Jacqueline ni pindana anin hau thom asia thu asoi tamaya anin hau zo nu chuan Anthony chu motorin an nu papindana aron chawwa chuta chuan enin hena zo te te hi shwai chhuakla zan in chu naupang ho ruma vamuro te in ashila en chuan a pasal chu athutak emawangin engma zot boilovin afa te pindana amu phei veta a enin hena changa an thoshiat le crime scene a thil thlendan ni alang chu police te chuan an hanrem khom ta thuaya ti chuan police te chuan heti hian rindan an siamta ani zana chuan Anthony le Jacqueline te chu na satakin anin hawa ti chuan Anthony chuan Jacqueline chu athatta a chumi nu chuan ama po an kaplum veta ani ti in an thoshia te chu an rem khom ta a nimasela magdeu mai chu Anthony khan Jacqueline kha lo thatta se engtin nge Anthony taksa khan engma hliami mo thisen emo po kha akai e lo ni Jacqueline khan ama beitu kha a beilet vena sat ema wangin a beitu taksa khan hliam a om ngei turania chumai ba ka Anthony autopsy result ron chhuak zoya makdeu main Anthony ruangbula silai handgun 45 caliber chuan Anthony luwa silai mu anlak chho tak chu amil tlat lo maya alua changa silai mu anlak chho ta kha arwangbula silaya chuan aleng lo shimshim ani Anthony chu manin that ni lovin mi tha ngei ni in an sheta a Jacqueline po chu Anthony atha ani chiangem le zona alo umle ta a police te chuan an hu chui tur chu uluk taka an chui angai don ti an sha chiang hle ya Anthony ruang mu ma saber tu en le afanu kumsom pathum mi te chu ti pui le cha in an sheta a en chu ahma a an kom to wangin an fanu kumsom pathum mi chu kumvel shim cha in an sha a eni fanu ming hi thupsak ani wangin seli ti in keni chuan kan soi mai dona an nu fa chu detective pani ve in an thut chil ta a en chuan an nu pain kar chu hunrei taka chang to in a that to lo thu asoya anin hawfawa a pasal chuan a control vek thin ni in a soi boka a pasal chuan riru le taksa lama a hliam fo thin ni in a soya tha a avo thina Anthony thi ma thakhat liam ta pu khan selaya tin chungin in atang chuan chhuak turin ati to bok ni in en chuan a soya ni midang shilani vai chuan a shil apiang te chu a tha tur thu soin en chu avo zui bokani Anthony Bear aum to miau silwa engber chunge thodik ne tang le ani le an basement cheng kumsom ni pangami Jacqueline kha engwangin nge an tha ve ta kang le an nu painkara alawin rolem ni engwang chen nge be ato ta kang zona atam chau chanta a detective chuan Jacqueline le an chung ko ingkung kai dan vel chu an zota en chuan engma aze boilawa Jacqueline chu Michigana an chen lain an chung ko anen chuan anin mel shiata nima sela a thalam zong ani hau lo thung Lodiana an pem don chuan a pasal Anthony chuan an chung ko zinga chengve turin Jacqueline chu an ruala a pem ve ngal tur thu petakin eni hena chuan asoya ti chuan Lodiana an pem nu chuan Anthony le Jacqueline te chu arukin an lo khosadon thin hi alawniya en po in chu a shat pui vek thawani Anthony chuan anu pui le a meite chu in khata a chen pui ani tak ber chu detective ten eni hena chuan engtin ngei ipaselin Jacqueline a khosak pui ti isha tian han zo chuan en chuan chum khat chu a pasale Jacqueline tenen chuan an khosak hau thu a soi chuak tariap maya nima sela chutia nai sai lo le tenom taka an pathuma an khosak nu chuan en chuan in chirna anei thu asoya a pasal po chuan an pathuma khosa hau turin en chu anur loi ngai talem lawa nima sela Jacqueline ero ara khosak pui chhun zom rengani eni soizel danin
Jacqueline nena an khosadun fo chu amit akham thu Anthony hena po asoize a nima sela Anthony chuan angai thu tak saklawa arun luita jok ni in alangani ti chuan Anthony chuan angai theilawani chuan chwa san turte in en chu alo vo bok china eni chuan ama hun tur ngai to in bulchan that le ngai na asiat aring silawa in chwa san lo chuan atwar ta top mayani Anthony chuan zan khat anupui bula hun manzo in a mei Jacqueline bula atuk zana chuan hun amang vele china hetia zep mialawa eni ain puan nu hian DNA test te gunpowder test te baka lie detector test te ane ngal boka chuti mek lai chuan afanu sali point interview amachon ve mek boka anu eni soi ang thovin sali chuan apa thi ma zan chuan apa le Jacqueline te chu basement a anin hau thom a sha thua soya Jacqueline chuan naw apa ya wangin anin hau ni in sali chuan a soi bokani police ten Jacqueline pindana pregnancy test an muchwaka sali chuan a cell phone chu police ten hena apelut boka police ten sali phone an han check chuan annu faza group chat chu an han share ta a annu fa group chat a chuan en le sali baka number shat lo pakhat hi a ve a en le sali tanu fa cell phone chu police ten an shen sak nuwa ina an hotir ve phota ti chuan atuka zona zole turatan an kaule ngal boka zona anin zole ma in an cell phone chu an lo check bokani atuka an interview le chuan any lie detector test te DNA le gunpowder test te po chu a result aron chhuaka detective te chuan a engama apal tlang lo thu an shilta phong mayani en chuan a test engma apal tlang lo ti a sha chuan in soifia ngaina a shelo khop maya awamak ve tirungotin a changani chumai baka police te chuan an cell phone history atangin August ninga zana en chuan afanu sali chu akola menisom lai mai anin biati an she chhuak zui boka phone call chungchang an han zo chuan en chuan pocket call ani thua soya a pocket a om lain alawin dial pal ni in asoyani nima sela evidence mu chwa belzel ani ta siya police ta chuan enite nu fa in text na message an mu chhuak te zela an nu fa chuan an pa Anthony le Jacqueline te tha dan tur an lo rel china ni nima sela an plan a chuan mi pakhat atel veya number shat lo kan ti ta kha aniya chu number nei tu chu kumsom pariat mi Gabriel Stress aniya Gabriel chu eni fanu sali belpa aniya Gabriel hi chungkumumal nei lo aniya chungkumumal nei lova seilian ani awangin abial nu sali te nu fatinen chuan anin kom hau china chungkwa angin angai ve ani an text message achang chuan enin Gabriel hena chuan kanbula icheng ve du ni chuan apasal Anthony le a mei Jacqueline te chu I tha phot anga yang ti in alo shila text message chuan thil adi chang thokhat boka police te chuan Gabriel po station lama an kau nga la zona an han zo chuan engma a zep lem lawa thil chu ani na angin a soi ta vek maya an poi khoina chuan en chu abul tum tu le ro man na engkim sem tu ani thu asoyani October ni li zan tlai to taka khan eni te nu fa chuan Gabriel chu an va shwaya an chen in lama an shwaya an chung te muthil vek nu chuan in chunga an shwai lut le a in chunga chuan enin Gabriel chu chem te le silai alo pe ngal buka in hmailama chokma sa in Jacqueline chu rong takin azuk thata chumi nu chuan Anthony ya mutuilai chu a han ka phlum le ta ani an ro man na anga engkim akal nu chuan eni fanu sali chuan abial pa Gabriel chu ina awatha le thlapa an nu fa chuan engkim chu an ro man na angin an kalpuya nima sela selai diklo zok Anthony ruangbula anda ero anti swal chhia wata ani ti chuan an Anastasia chu double homicide murder charge order anita a en chuan trial nei ma in mi abyak na pakhata a phone call chu record vek ani ti a shesilwa a thil ti chan le apoi khoi chan te chu alo soi piap piap maya ti chuan a defense attorney te point ti wak ngai na an sha tlo pha a kor za nga na dil turin anti taringot malani en chu dam chung voi ni lungin tang turati ania tuna hian kumsumli palimi ani towa parola chhuak tur poin kumsum ruktal lung ina atan angai dona chumi omza chu
parola achwa abese umlo hleya parola achhuak man ani hlo chuan kumza le pali vel ani do don ani afanu sali ve thung chu juvenile lama da ani thunga kumsom ni pakhat atlin huna achwa thei mela Gabriel puin en angthovin dam chung voi ni lungin tan amabaka parola chuak tur puin kumsom ruktal lungina atan angai don ani parola achwa thei huna chuan kumsom riat borvel chu ani to don bokani mitam tak chuan engmozong tak chuan Gabriel hi akhongai thlak ber ani antia athil ti chu rapthak veu ma se chungkwa ane ve theina na ati ani miau maya eni ne na shimna in angche pe khi chu adikhlel devani tipol anom bokani